Pasaltha thawnthu, Thang leh Fal, Bung 20 pakuana, Ziaktu Machhuana Hrahsel. Chalkhupa leh Dengtlaia chuan Khuangkai chanchin te sawiin, Khuangkaiah zawng ka awm lohna a rei ta fu mai a, khaw dang ka bel ve tawh. Chutih rualin i unaupa Thanruma pawh Khuangkai pasaltha hming lian ber a ni tawh e. Ngambawm khaw lamah ka awm tawh a, chhungpuinu pawh ka lawi tawh e. Khatia i awm ta lo kha, Khuangkai khuaah chuan Ngharbuaia ten i nun laksak che in an theh thang vekah che an ngai tawh a, kei lah Lalfapa nen inkawp reng a lo rem si lo. Ka nu nen chauh kan ni bawk a, khatiang tih duh dahna kara awm reng ai chuan tiin khaw dang kan pan ta a, kum bih tlem tak chungin chhungkaw mamawhna avangin chhungpuinu ka lawi ta rup mai a ni e. Nang khawi lamah nge i awm tak reng reng a? a han ti a. Hetih lai hian a thiante chuan Raldova hliam chu lo buaipuiin a vannei a siamin a taksa chhung lam engmah a lo khawih pawi lo hlauh va. A ban ding lam erawh a hmang thei lawk rih dawn lo thung a ni. Laithangi pawh a ke hliam chu a zia viau va, hemi zan hi zawng Dengtlaia te bukah hahchawlhin khawvar hnuah an liam mai dawn a ni. Chalkhupa chuan, Kei zawng ka van a duai chuang nge ni pawh ka hre lo. Khuangkai atanga hnawhchhuah ka nih khan Chalkhan khawlam ka pan a, Rei fu ka awm e. Hei, Laithangi u hian min enkawl a, i dinhmun ang chiah kha ka dinhmun a ni ve a. Chu khua atang chuan loh theih lohna avanga hnawhchhuah kan ni leh a. Farpui lal belin tunah kan awm mek a, mahse muangten kan la awm meuh lo chu ni e. In rawn lang hlauh zawng ka lawmin Kan nun kan chan loh phah a, thiante tan i thil tih hi a ropui hle mai. Kei ve chuan engtikah mah ka tanpui ve thei awm si lo che a, a han tih chuan Dengtlaia chuan, Mai mai a, kan tet lai zawng zawngin nangmah vang a ni lawm ni? Khatianga kan awm kha. Nang awm lo la, ka rethei zual ngawt ang. Nangmah vanga pasal tha nih chak pawh ka ni reng asin. Ka tum dan chuan nun chan tawhah ka ngaih che vangin i phuba lak tumna ka la nei reng asin. Chu lam chu dah tha phawt teh ang. Engtin nge ni dawn le? Pali lai an la ni a, a han tih chuan Chalkhupa chuan midang pathum saw chu anmahni duh vang ai mahin an tih luihna vang a nih miau avangin zalen tir ka duh. Hrangbuai erawh Khua kaipui ila, a farnu kha leh chen a hmuh tawh loh. Han hmu sela, a rilru a danglam mahna le. Nun ngil an neih phah dawn chuan an nun zuah zel mai hi ka duh zel mai. Mahse, Laithangi awm dan pawh a pawimawh awm e. Khua tluangten han thleng phawt ila, inkhaw lam chu rawn kai ve tur a nih chu. I chhungpuinu pawh ka hmuh ve ngei a ngai nih chu. I nu ni se, ka tan nu tluk a ni a, a han ti a. Zanriah bar hma chuan pawn lamah chhuakin Dengtlaia chuan Hrangbuai hmaah dingin, Vanglai hmang mek i ni a, i nun dan hi a maksak ka ti kher mai. Mahni unau pawh i lainat zo lo chu a ni si a. Eng angah nge i inngaih reng reng? Mahni chi aia chi dang i dah pawimawh chung hian Lusei val i la inti thei a maw? I unaute nun kawng tur dawn lek lova i awm mai chu le. Ka thu chu ni se, chansawm vek tawk lek i ni e. Mahse, thah nge i tum Chalkhupa hian i nun zuah a duh rih tlat mai si a, a han ti charh charh a. Hrangbuaia chuan a thusawi chu a ngaipawimawh teh lua lo. Chalkhupa chuan, Aw le, Sepui valte u, nangni zawng hun ka pe ang che u, in zalen vek ang. Mahse, pan tur khua in nei tawh dawn lo. In khua chu tunah a kang ral vek tawhin ka ring. Tin, hun tha pek in nih avang hian nun uluk hle tawh ang che u. Mi dik lo lakah hriam inlek hreh tur a ni lo va. Mi dik chu hmeichhia pawh ni se zah an phu. Dik lo taka in awm a, kan intawng leh a nih chuan zuah in ni tawh lo vang. Naktuk khawvarah in duh lam in pan thei ang, a han ti a. Hrangbuaia chu chiang zet a enin, Nun tha hman i peih ngang loh chuan i nun lak ka hreh hauh lo a nia, a han ti a. Hrangbuaia lah in engah a ngaih loh zia ti langin a nuih sawh nasa mai. Min that vat mai rawh u. A nih loh chuan Hrangbuaia ka nih hi. Ka that vek zawk ang che u. Kei chu dawhtheihna nei ve lem lo tak ka ni. A han ti thung thung a. Chalkhupa chuan aw le, han inhrosa dur dur phawt mai teh. Tun atang chuan engmah eitur pek i ni dawn tawh lo va, kan eitur zawng zawng i phur tawh ang. Farpui khua thleng i phur ang. Chumi hunah zawng i la au pe a nih leh i hrawkhrui zawng ka chhat tawh ang tiin Dengtlaia chuan a thiante enin, Aw le, min liam san ula. Hei ka thiante khaw lam ka pan anga, chumi hnuah ani nen hian kan rawn kir leh ang. Ka liampui a tulin ka hria. Ka chhungte in rawn hrilh dawn nia, a han ti a. Chalkhupa chuan, Khai, chhungpui nu i lawi tawh bawk a, khaw lam pan mai teh. Hlawhtlinna nen khua i han pan tur chu lawmpuitu tur i nei tawh alawm. Kei pawh ka rawn lang vat ang, a han ti a. Dengtlaia pawhin Chalkhupa sawi hi dik zawkin a hria a. Chutih rualin Hrangbuai nungchang tha lo zet hi enkawl zui a chak hial zawk a ni. Raldova chuan, Eng pawh ni se, min ngaihtuah lutuk a ni ang e. Ngaihtuah kan ngai tawh lo ve. Eng pawh ni se, min lo tanpui avangin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni, tiin tukṭhuan an han bar zui ta nghal a. Hrangbuaia zawng engmah an eitir ve ta lo. Mi luhlul leh intipau khauh chi Hrangbuaia hi rilṭam hle mah se, an chaw ei lai pawh chuan mit a chhing hlauh thung a. A naute erawh chaw an eitir ve vek a, an khua a kang che em tih chu tuman hre lo mah se, Chalkhupa berin a sawi avangin engemaw ti tak chuan a awm turah an ngai. Chutia chaw an bar mawlh mawlh lai chuan Chalkhupa chuan, Khawiah nge Dengluna kha? a han ti a. Pakhat chuan a thih tawh thu te sawiin amah avanga engkim hria an nih dan te an sawi zui mawlh mawlh mai. Lusei val, a hma zan lawka inthah hreh hauh lova in um te tuk chuan an han bar ho zawng. An rilru rengah inthliarna reng a awm lova, an inpawh leh em em tawh. Sepui val te pawh an be zui bawrh bawrh a, Dengtlaia pawh chuan zui loh phawt mai a tum ta a ni. Chaw an bar zawh chuan insiam sang sangin Chalkhupa chuan mau hlam khat tur awm laiin Hrangbuaia chu hlam tirin a ban rek leh kiu bulah tawn sakin a hrum phelh sakin a hrum hnung lam chu A mau hlam tirah chuan mar zet a ṭawn sakin a kun thei hauh lo. A neih tur neih ang ang chu a mau hlam leh lam leh lamah khai sakin a cheng rang erawh Raldova kutah hlanin, Lal i pe dawn nge i neih dawn? Chu chu i thu thu a ni e, a ti hmiah mai. Dengtlaia te lam nen eng eng emaw sawiin Dengtlaia chuan, I remchan hunah rawn lang thuai rawh aw, Tia inthlahin Chalkhupate lam chu an liam hmasa ta zawk a. An liam hma deuh hian Hrangbuaia nau Sepui valte pawh an liam tawh a nih kha. Chalkhupa leh Raldova ngil neihzia chu mak an ti a, an la sawi an la sawi mai. Farpui pasal tha leh valte pawhin tunah chuan Farpui an thleng ve leh ta. Lalmualah ding mupin Lalpa chuan hnehtu zawk an nih chu lawmawm tiin a pasal tha leh tlangval te a chhuan thu a sawi zung zung a. Sal an kai lo va, ral lu an la hek lo. Khua an hal vek thung a, Sepui khua chu a ram zui ngei dawn tih pawh a chiang tawh. Han din leh tur reng an awm lo. Lalpa chuan. Mahni in lamah hahdam tura liam tirin an chipui an nih miau avangin ral luhawna la mup mup mai kha tha a ti chiah lo a ni. In lam an pan sang sang a, Tlangbela in han kai tur chu Laldawti chuan lo biain a fapa te chanchin a lo zawt a. Tlangbela pawh rawn kai hmasain Chalkhupa te chanchin engmah an hriat loh thu a han sawi a. Laldawti rilru chu a hahin a buai nghal kher mai. Khatianga a rem rem an han innuaina karah zawng Laldawti chhungte reng ngaihtuah hman hleih theih a ni lo. A lo hriat sa ni se thuhran a hre sa bawk si lo. Laldawti chuan, Ka fapa chu ka chan mai a ni ang a, a han ti a. A hmel a ngui kher mai. Tlangbela chuan, Khai, Chalkhupa hi khuanu voh bik a ni a. Chuvangin a nun a chan a nih pawhin pasal tha danglam tak lakah a ni ngei ang. Chutiang lo lakah nun chan mai mai thei a ni lo. Kan va thlen hma atangin an lo buai hle tawh a, an tum an hlawhtling pawh a ni awm e, a han ti a. In pawh a la kai loh avangin in lam pan phawt chu tha in a hria a. Tlangbela hian Laldawti hi a iai lo kan tih tawh kha. Kum tawp lamah chuan nupa insiam pawh an lo sawi dun tawh a nih kha. Chalkhupa tak la hriat tir lo mah se, Chalkhupa hi chuan rem a ti ngei ang. A nu avang hian a tih tur a tih theih loh phah nasa ve hle a nih kha. A nuin buaipuitu tur a neih chuan Khuangkai khua kaia hrehawm taka siamtute an phu tawk hremna pek kha a tum a nih kha. Chutiang bawkin a pa pawh zawn chhuah a, engvang enkawl duh lo nge a nih? A pa mah ni se, a enkawl duh lohna chhan zawh chhuah kha a tum ber a ni. A nu erawh a ngaihtuah leh tawh ngai reng reng lo. Farpui khua te pawh awl len an hmang tha hle a. Sepui khua an ruhna tanga zan hnihna a han liam a, awl len hun a zo chu a ni mai bawk a. An hma bak chu lo lam hna a ni leh nghal dawn tih pawh tuma hrilh an ngai lo. Naktip nak thai maiah lo lam hna tan tur an nih avangin in lam thawmthat ngai thawmtha a buai tawk te, tuah thing la khawm te, ran buaipui tawk te an kat nuk a. Chhun vang lai tak chuan khawhmar lawiah chuan Raldova te an rawn lang ta ṭham ṭham mai. In bang siam ṭha mawlh mawlh Liansira chuan zawi supin Raldova te an rawn thleng e a han ti a. Tlangbela chuan engtin maw a han tih chuan ka naute an rawn thleng khu, midang pawh an rawn tel a nih khu a han ti a. Tlangbela leh a pa chu pawnah chhuakin An in lam pana rawn kal mek te chu lo en ranin Tlangbela chuan zawi supin Chalkhupa chuan a tum chu a hlen leh ta maw? A nun a chan a nih ngawt loh chuan a tum a hlen zel ang tiin Laldawti pawn lo chhuak mek lamah chhukin Laldawti bulah lo dingin midang lo hmu te pawhin an lo zui ve nghal a. En mai pawha pasal tha tih hriat tak Mau hlam duai chunga an rawn chhawm leh nula vanglai hmang an rawn chhawm bawk avangin mak ti lo an awm lo. Mipa an rawn chhawm chu en mai pawhin a chauh zia lah an hai lo. A ril a ṭam hle tih pawh hai rual a ni lo. A hmui a ro em em a, a sam ni se chuti bawk a ni. Laldawti te in kawt an han thleng zet chu Eng dang sawi an awm hmain tap thawm lo chhuakin Laldawti chu rawn tlanin Laithangi rawn kuahin ka nau kan la dam khuanun min la veng zel a nih hi a va mak zawk em ka awih lo zawk hial mai a han ti a. Chutah khatiang khawpa diriamtu ama u ngei chu hre ang reng tak siin kuah han tumin Ka u, hetah bul kan tan tha ho ang chu tiraw? a han tih lai chuan Hrangbuaia chuan, Tenawm nu, min khawih hauh suh aw, i u ka ni lo, ka ten che a nia, ka thah hma che hian min thah tir vat rawh a han ti a. Chalkhupa chuan, Ka nu, tui han lak tawh. Ani zawng sapui ang chauh a ni a, mi thah tumtu zawk hetiang a nih tak si ah chuan a inthiam lo a nih hi. Aw le, i thutlukna chiah kan nghak ang. I unaupa a nih ka hai lo. Zalen tir ngei duh a, a nun laksak a han ti zui a. Tui an rawn pek chuan Hrangbuaia chuan lo in bawrh bawrhin tlangval an tam tawh bawk a, a ban phuarna pawh an phelhsak zui ve ta. Laldawti intualah chuan thu ranin Laldawti awka an ngaichang thup mai. Laldawti chuan, Aw le, Lalpa leh Lalfapa meuh an rawn lang ta e. Thutlukna siamtir pawh an that nen. Mahse, kan chhungkaw thil a nih miau avangin keiman ka han siam mai ang e. Chumi hmain kan chanchin chiang tak ka han sawi tawh ang e. Kan naupan lai chuan unau inkawm nge em em, mite awh ve thin chhungkua kan ni a. Kan phak tawk kan thawk vek a, fanghma pum khat pawh mahni bilin kan ei ngai lo. Khang hun lai kha ka va ngai thin em? Ka nu, nu chak lo tak, aw pawh nei tha lo takin min han kuah khawm a, hmangaih leh lainat taka kan han awm khawm kha a lo va hlu em? Khatih lai khan silpuan mumal pawh kan nei lo asin. Khawvawt hnuaiah kan inngheng lum a, nu hmangaihna leh pa hmangaihna ang chhungah lung kan rual asin mawle. Kan khawtualah reng kan unau chu entawnah tangin an fate zilh nan min hmang ve thin a nih kha. Mahse, hun a lo inher danglam ta si. Hun inher hi ka hua. Kan upa ber a nih hi, Pasal tha Hrangbuaia. Ka u, i la hria em? Sakhi i rawn kah hmasak ber zana kan lawmzia kha. Tlaivar thakin i nauten i sakah lu kan men kha. Mahse rei a ni lo. Pasal tha nun kawng i zawh atangin thil a danglam zo va, chhungkaw awm thin kha chhungkaw hlauhawm mahni bil bil nei thin kan ni a. A hma zawnga min faktu ten min rel a, min nuih zat a, hnung lamah min sel a ni lawm ni? Chu chu nangmah vang a ni lawm ni? I farnu ten inleng kan neih i phal lo va, khuahkhirhna hnuaiah nun chep takin kan hmang a. Lawm kan neih i phal lo va, hausakna leh nawmna bak ngaihtuah i nei lo. Ka pa dungthulin chu chuan chhungkua a ti chhia a, engah nge maw hausak in chak em em le? Chhungkaw inngeih leh hlim taka awm aia hausakna a awm chuang em ni le? I chipui ngainepin pawi pasal tha lakah i farnu hi min liam tir i tum a, i zak em? Enteh i chipui val te hi nangmah ang an awm ve em? Tunah hian nun simin i cheng ho ang u hmiang, hmanlaia kan awm thin ang khan i awm leh ang u hmiang a han ti a, sawi pawh a sawi tha hlei thei lo, a tap zawih zawih mai. Chutiang bawkin Laithangi pawh a ni bawk. Farpui mipuite chuan an lainat kher mai. An tun hma nun zawng an hriatpui phak lo nain a sawi atang ngawt pawhin an lainat a ni. Ni e, eng pawh hi a tawngtute lo chuan an hrethiam phak ngai lo. Hrangbuai lam chu mipui mitfukna a ni mai a. Hrangbuaia chuan tumah en lo chuan, Ka ten lutuk che. I bulah ka awm ang maw? A teuh lo lutuk. Ka sawi tawh kha. Min thah tir vat rawh, a nih loh chuan ka that ang che u. A han ti leh khur khur a. Laldawti chuan, A ni maw? Nangmah avangin i farnu te ngei nun hlauthawng reng rengin kan awm a. I hmel hmuh chu sawi loh. I hming tak ngial pawh kan sawi ngam lo va, kan unaupa pawh kan ti ngam lo che a nia. Chalkhanah ni se, ka nun la turin i rawn kal a, i hlawhchham a. He khuaah pawh i rawn kal leh a, i hlawhchham leh. Nang anga misual kawng hi zawng a tluang ngai lo vang. Tunah thutlukna siam thin kha thutlukna nghakin i awm tak hi. Inchhirna i la nei eih lo maw? Ni e, Lo ngai tak rawh, i duh chu i hmu ngei ang, a han ti chang ve ta fak mai. Ni e, chhungkua hi an hlu. Chhungkaw nuam leh in enkawlna tha ah zawng tumah an sual thei lo. Mi neih bak neih duhna te, mi chunga leng nih duhna te hian chhungkaw mawi em em rimtui leng chhuak hial thin parmawina chu a lo ti tliak ta thin a. Chhungkua hi pangpar mawi tak ang a ni a, a par mawi lai chuan tuman an hliah thei lo. A par a tliah tawh erawh chuan par leh tur khawp chuan hun tam fe a ngaih bakah par thei tawh eih lova a zuih ral chang a awm bawk thin a ni. Hrangbuai chu rawn dingin a pum ruak avanga thakhur dar darin Ka sawi tawh kha. Tunah hian thutlukna insiam vat lo a nih chuan ka that khawp ang che u. Hei hi i fapa maw? Sawn em ni? Ka pa leh ka nau nun laksaktu a nih hi. Chen ho i duh maw? A ni nen kan cheng ho ang maw? Teuh lo lutuk i duh thlang rawh. I fapa tak tak a nih loh zia pawh a hretu ka ni e. Chalkhan khawdaia rawn lang ve mai mai a nih hi. Khawi lam fasawn nge a nih pawh ka hre nek lo. Keimah emaw, he pa emaw zawk zawk kan thih loh chuan chen ho ngaihna a awm lo. Sanghal kuaah sapui a awm ve ngai em ni? a han ti a. Chalkhupa chuan Ka nu, in unaua hlim taka in chen ho theih dawn phawt chuan kei chu ka awm lo thei alawm. Min ngaihtuah reng reng suh, a han ti a. Mahse, Laldawti chuan, Ka fapa, rul hi in lip eng ang mahse, rul a ni lo chuang em ni? Chutiang bak a ni ngai lovang. A duh chu hmu mawlh rawh se, a tawk tawh e. Tiin inchhungah a luhsan ta daih mai. Hrangbuaia chuan tui um an pek chu banin a han inzui leh bawrh bawrh a, chutah chem min han pe teh u. He pa nun hi ka laksak loh chuan ka inthiam tawh ngai dawn lo. Ka pa leh ka nau nun latu a ni, a han ti a. Lalfapa Ngurdula chuan A va mak teh fo ve mawle. Zahngaihna lantir a, lainatna lantir pawh hrethiam lo chu. Keiman a lu ka han la ange aw, a rawn tih chuan Hrangbuaia chuan, Ka pawi i sawi lo, he pa hi a ni, ka thah duh a ti ta tlat mai. Hetiang em em a nunchhia hi Farpui khuaah la hmu ngai hek lo. Tuman a tan engmah an sawi duh hauh lo. Laldawti rawn chhuak lehin, chem rawn keng chhuakin, Kha, hmang ta mawlh che. Ka fapa a nun chutim eih lo khan han laksak rawh, tiin a lut leh nghal ta hmiah mai. Lalngurkhama chuan, Aw le, i sawi zawng zawng ka hria. Ka khuaah hian duhthlanga duhsawi tur i ni reng reng lo. Ka khuaah hian i awm ka rem ti hek lo va, chutiang bawkin khaw dang i kai pawh ka rem ti lo. Ka tlangval chalkhupa hi maw hmachhawn i duh a, lo ngai reng rawh i lu a laksak ang che a, i lu hi sa lama khai tlak pawh va ni suh, i ruang hi khamah paih a ni ang, a han ti a. Mipui lam enin a ban pahnih chuan tawlh kiang turin a han ti a. Chalkhupa pawh rawn chhuakin, Ka nu nuṭapa nun laksak zawng. Ka hreh viau nain i duh tlat si a. Aw le, ka zuah lo mai ang che. Hun kan khawh ral hnem ta e. Khai aw! Ti a vir kual zawk zawkin vawi hnih khat Chalkhupa a han vir kual zawk zawk hnu chuan leiah Hrangbuaia lu chu a tla ta nghal reng mai. Hrangbuaia taksa lu nei lo la ding run mai chu Chalkhupa chuan vir leh zawkin a kaihza lehlam bung hmawka an han sat leh siah zawng bawkkhup zawngin a tlu zui dup mai. Lalin a sawi angin tlangvalte chuan a ruang chu la in dai lamah an liampui thuai a, an khawkham sang em em ah an va paih zui ta nghal a. Farpui khaw boruak danglam leh thin ti phu hial thei a han reh a. Lalngurkhama te pa fa bakah Tlangbela te chu Val upa zela telin Laldawti te inah kaiin Laithangi chanchin te zawtin an han muan zung zung a. Lalpa erawh a awm reng chuan hrehawm an ti ang tih hlau takin a chhuak leh thuai a. Pa a an neih ber Zachhawna pawh rawn lang vatin Tlangrimi pawh a rawn lang thuai bawk. Zachhawna chuan Unau kara buaina leh harsatna awm hi zawng a rapthlak teh a nia. Siamthatna kawng zawn rual a ni si lo. Midang awm mah se mi hrang an ni lem lo bawk a. Hei i nau Laithangi a rawn awm ve leh dawn ta bawk nen. A lawmawmin chhungkua kan tam leh dawn chu a hlimawm sa riau mai. Chutih laiin kha i u khan Chalkhupa chanchin a sawi kha thudik a ni em? Min la hrilh miah lo va, Lal fapa a awm bawk a, Lalpa pawh khan eng emaw zawng a ngaihtuah ngei ang a han tih chuan Laldawti chuan ni e, a sawi kha thudik a ni e, ka fapa nen hian tisa lamah inlaichinna reng kan nei hauh lo mai. Mahse, Thisena inlaichinna ai nasa in kan inlaichin tawh zawk. Pawh then rual kan ni tawh lo. A ni lo thlan tur tu mah ka nei hek lo. Pa a neih thu ka hria a, a pa lah ka hre hek lo. Ka nun min rawn chhan a, chuta tanga inchhar kan ni a. Khuanun ka tan a rawn tirh a ni tih ka pawm hmiah mai, a han ti a. Chalkhupa pawhin a chanchin eng eng emaw zawng a sawi ve bawk. Chumi tlai zanriah an han kil zet chu Laldawti te inchhung boruak chu a rih rual rualin a zangkhai ta kher mai. Tunah zawng tibuaitu tur tumah an awm tawh lo va, chuvang chuan Laithangi leh a u Laldawti pawhin rilru zangkhai takin hun an hmang thei tawh ang. Chalkhupa chuan Ka nu, hei ka nutei a lo awm ta bawk a, kei pawhin ka naupan laia ka thianpa ka tawng nawlh mai a, chhungpui nu a lo lawi tawh nen an khua kai ka ba riau in ka hria a, kum a lo vei chuan lo lam buaipui kan ngai ve tawh dawn nen rem in tih chuan va zawn chhuah chu ka mawhphurhna niin ka hria a han tih chuan Laithangi chuan, Dengtlai kha a ni maw? a han tih chuan Chalkhupa chuan, Aw ni e, ka naupan lai hrehawm tinreng ka tawrh laia min tanpuitu te an ni a, a nu pawh a tar hle tawh ang. Hun awl ka neih lai hian a rang lama liam ka duh khawp mai, a han ti a. Laldawti tan Han dan chi niin a lang lo. Laldawti chuan, Ni e. I liam a tha nih chu. Ka mal ta bik lo va, i pa te pawh zawn chhuah a tha khawp mai, a lo ti a. Zan hnih thum ral se la, ka liam san ang che u. A sawi dan khan hla lua a nih loh hmel kha, tiin zanriah bar zuah Zawlbuk lam pan zai a rel zui ve ta bawk a. Laldawti leh Laithangi ni se, an inhmuh lohna a rei tawhin an inngai bawk a, zan rei tak thleng an titi reng a ni. Zawlbukah pawh pasal tha te hming aiin Chalkhupa hming a ri tam ta tlat mai. Chalkhupa a rawn kai chuan an han reh deuh va, Chalkhupa hi a nuam a ti lo. A hming sawi fo ai chuan Midang hming hi lian zawk sela a tha a ti zawk. Lal fapa chuan rawn kovin, Leng i run kai ang tiin Chalkhupa pawhin a hming an lam reng avanga hrehawm tiin Lal fapa chu a zui ve ta ngawt mai. Laldengi Farpui nula fel in lam panin an lo ri nak nak tawh a, Lal fapa chuan Khai, an tam hle a ni maw? Mahse, kan kai ve tho vang chu. Zan tin dan alawm, tiin Laldengi te in an han kai chu Laldengi nu leh pa bakah Laldengi chuan E khai, Lal fapa meuh meuh te i rawn lan ve tak chu. Pasal tha, nang pawh i lo lang ve a nia, kan to hmel mang e, a lo ti a. Laldengi hi pasal tha ti a Chalkhupa ko hmasa ber a ni a. Laldengi chuan nula fel a nih zia lantirin hawihhawm takin vaibel tan nan meiling a han sem dan dan a. A meiling sem chu a han chhem hmasa te te a. A chhan chu a vap a lo awm hlauh chuan mei hmin lo sem an ti dawn a ni. Hmasang nula inkaite zingah Nula ngaihzawng an hriat ve theihna pakhat chu meiling semah hian a ni a, an ngainat loh kha chu meiling vam thaimhawm an pe a, an ngainat te chu meisi chhete pein vaibel kha a nung thei mang lo va. Chu tak chu remchangah lain an tansak chen a. An bulah an awm tam thei a ni. Laldengi nu leh pa pawh hawihhawm takin khum lam pan thuaiin an nghar mut zui a. Fiamthu te thawhin an nui ham ham a, Sepui khua an run dan te sawiin. Hnehtu lam zawk khua nih chu a nuam em em reng a. A chanchhe zawk khua te Chanchhiat zia leh rapthlak zia chu sawiin a siak lo. Pi pu te hun hma lamah khan nula te chuan an inleng te lakah zia an thupna em em a, eitur an neih ang ang bal te, vaimim emaw chhang emaw chhumin an hlui thin. Nula hmel tha deuh inah chuan an buk thei hle reng a ni. Vawihte hi an thlah dah ngai reng reng lo va, an lo vawih palh pawhin an zah an hlauh avangin hrehawmin an lang ngai lo. Tunlai nen chuan kan va inang lo tak em? Inzahna reng a awm tawh mawlh si lo. Enge an nih bik tih nunin kan nung tawh a nih hi. Nula eng emaw tia a lo vawih palh pawhin an titi ring zual hlauh thin a. Hla pakhatah chuan, Lengtuai tirte, i mawng ar ang a khuang e, Nam rum rum valan ka do dai e, tih te pawh a lo awm ngei e. Nula fing lakah chuan an ngaihzawng hriat a har hle a, inleng tam tak nei mah se ang khat veka biak an tum a. An kiang hnai lutuk a, tlangval an thut loh nan hmui an hung a. An ngainat chu thup harsa ti ve takin hetiang hian an chhuang tuah a, Thing te tuah khawm ngai loh val danna, chhingmit len riai e, ka di val tawnah tiin nula fel leh thian kawm thiam te chu ngaihsan an hlawh em em a, pavalai zual te chenin An chuang kai a, an inleng lo hial kai chan pawh an nei thin. Tlangval thutna chang lo te phei chuan, Thapui, i run kei ka chan tawk, ka hawi vel e, vawk chaw fianin ka biang a chhun e. Ka han thluang a, Ui, kawngka ah kel nghawng ka khan e. An ti hial a ni. Inleng an tam viau chuan An chhiar hial a, nula lamin an chhiar loh pawhin tlangval lam an inchhiar a, hnam sawm an lentlin chuan nula nu leh pa ten zu an zuk hial thin. Hnam sawm meuh tlin zawng thil harsa tak a ni thin a, inleng tamin inkhat deuh thaw pawh ni se hnam li nga emaw chauh an ni chawk thin. Laldengi te inleng te pawh An tam fu nain hnam sawm zawng an tling lo hle mai. Lenghawn ar a han khuang a, an tho ta sang sang a. Laldengi chuan a la hma lawm, thut muan ar chauh a nih chu a han ti nain Farpui val fing tak tak te chuan hawn hun an hai lo. Zawlbukah an han kim a, Val upa Dohkula chuan eng eng emaw Thu tha han sawi leh in, Aw le, mut a hun e, a han tih chuan tlangval te chuan mahni mutbu theuh kuai pharh sang sang in. An reh zui ta hmiah mai. Val upa ten mut a hun tawh e. An tih hnu chuan tumah han bengchheng zui an awm ngai tawh lo. Hetiang nunze mawi inzah tawnna hi par mawi ber zinga mi a ni ngei ang. La parin vul zel sela a va duhawm tehlul em? Ni a han her liam leh hlek a, Chalkhupa pawh Ngambawm khaw lam pan zai a rel dawn ta. Midang thian hnai em em a nei lem lo bawk a. Lo nei pawh ni se, tumah sawm a tum hran lo. A nu leh Laithangi te nen titi sap sap in, Ka nu, i mal tawh bik lo va, ka lo thang rei hret a nih pawhin min lo hrethiam dawn nia. Min ngaihtuah lutuk lo ula, Mipa fa kan ni a, eng emaw zawnga thuthang lo awm thei a ni a. Chutiang hunah pawh chuan min lo zawng buai reng reng suh ang che u. Thudik hi zawng thinlung hian a pum ngai e, a han ti a. Laldawti chuan, Ka fapa ni e, nang i lo awm hi zawng Ka va lawm em? Ka chhungkhat te kha ka tan thang leh fal an ni si a, nang awm lo ni la, ka liam daih tawh ang. Tlangval i ni ve ta reng mai a, mi aia u chua ka chet te hi a malsawm ngai lo a nia. Pi leh pu ten an lo sel tawh ang zawng. Engemaw riau a awm duh avangin A theih chin chinah zawng pumpelh hram tum ang che. I thianpa te khua kai tur mah ni la, i thianpa ang vek an ni dawn lo tih hria la. I thianpa nupui pawh i thianpa a nih loh avangin a mitmei veng ang che. Tawngkam cheh tam te hi a tha lua lo va, chutiang ang bawkin tawngmawh lutuk nih pawh a tha ngai hek lo. Mipa fa i ni a, buaina tawk thei i nih avangin buaina i lo tawk a nih pawhin a dik leh dik loh hriat hmasak fo hi kan invenna pakhat a ni chawk a nia. Ni e, a theih phei chuan i pa zawn nan te hmang nghal la, a remchang hlei hlei awm e, a han ti a. Laithangi chuan ni e, fimkhur la, Sepui val te kha i chhuah tak a, anni ho lakah ven ngai a nih ka ring lo va. Chutih rualin Lianchhum Thang leh a mi pawi lam ten kan chanchin an hriat phahna a nih theih thung avangin in veng reng ang che a han ti ve a. Chalkhupa chuan ni e, eng pawh ni se ka liamsan phawt mai ang che u tiin a han liam tan a. Thui inthlir thei hek loh. Ngui nghiaiin Laldawti te unau chuan in lam rawn panin an ar Pu Zachhuana te leh mi dang dang puichhuah te chuan lo hmuak ni awm takin an lo hual tiau tiau a. Inhnuaia vawk tak ngial pawh ui thut vunin A lo en doh doh mai. Chalkhupa chuan Dengtlaian khan a sawi dan te han ngaihtuah vang vangin hma lam pan zel chungin Laldawti nen an han intawng mai te chu khuanu rel niin a hre ve tlat mai. Vawite khat mah a la ngaihtuah ngai reng reng loh. Chalkhan lam Lianchhiri te a han hre chhuak ve leh a, han rum datin Chalkhan khua chu ka kai leh ngei a ngai a ni. Thudik a ral mai zawngin a fel lovang tih pahin hmalam chu ding takin a pan zui ta nal nal mai. Bung 29 pakuana kan zo leh ta a, bung 30na kan chhunzawm leh thuai ang. Min lo ngaihthlak sak zel dawn nia.